Chibaile dinisral te kani a share kap channel a kalo lo ma chu he channel hi online maths tuition mizo tronga mathematics zirna turata na ka buat sai ani a tunlai covid boro ka class te kal thei lo wangin inta na tangkai le zual nge ka be sai ani ole tun tunga chuan class 10 mathematics chapter 2 time and distance time and work kan endona he chapter hi alen de ule ka wangin episode 6 hi part nia kan thren sanga part khata chuan time and distance exercise 2.1 kan chokanga part 2 chuan time and work exercise 2.2 kan chok don nia ti chuanin exercise kan lu top ma in enge time and distance chu englam pange kan en photang ole ti hian enta ila mi pakhat hi heta point a atang hian b thleng hian local ta ang se ti chuan akal thui zong a atanga b thui zong hi distance ani ta ni chu kilometer emo meter emo in kan te do ni a to beran chuan a atanga b akal na hian eng anga chakin nge akal chu speed ani ta ni speed hi kilometer per hour emo meter per second emo ani turani a kilometer chu hour ne in kop turani a meter hi second ne in kop turani a chu chiang ta ila ti chuanin distance le time kan te dan chu kan hria thiam vek ka ringa thil hlat zong le thil rei zong te dan chu kan hre vek anga amero chu speed hi engtin nge kan te dan hi en ve le top taila kilometer per hour ti le meter per second hi enge omzia chi kan enang kilometer per hour tile meter per second hi tuna mi pakhat hi akal chak zonga chu 5 kilometer per hour ani telodi taila a omzia chu 1 hour darkar khata 5 kilometer thleng man tur khopa chakina kal tina ni mai meter per second po tuna entina thil chet chak zonga chu 40 meter per second ani chuan second khata 1 second ta 40 meter athui kal man turin ache chak tina ni mai ti chuanin speed chu time le distance a in kopa time le distance kan khai khin na hi speed chu ni ta ni speed chu time le distance kan khai khin na ti chuanin thilpui model pakhat kan en le lokanga chu heden enta ila 5 kilometer le 4 kilometers te hi chu abel theya 9 kilometers sa te meya chu tiang chia thau chuan hour le hours te po abel theya 5 hours ani meya ama ero chu 5 kilometer per hour le 3 kilometer per hour te hi bel khomin 8 kilometer per hour ani ve thei lauti hi hriat turani ta ni 5 kilometer per hour le 3 kilometer per hour abel ve speed abel ve thei lo ti chuan speed chu average in kan la don ta a speed pakhat jok tu na entinan mamiang thau han kan tiang hetilaya a speed hi x kilometer per hour lang ta se meter per second po thei thawa chuan dot tu le mi hi y kilometer per hour lo ni ta ang se ani chuan average speed kan la thei thung ani average speed average om je chu kan thre thi amang chu average speed chu through xy by x plus y hi as x le y te hi a speed te khani through into x into y divided by x plus y hi speed formula average speed lag dan to formula ani textbook a khana em ka hre chiang chi alawa chuan ado tu le a chuan kan formula man tur ho kha enta ila ama sabera chuan distance to speed into time ani a so huna kha chuan s into t ti khan dst ti han kan da zel do na khami ka chu hria thiam turani ta a chuan speed hi distance by time hi distance by speed ti chuan a question kal dan tu tlang pui chu hetiang hian ani ang thil reng a hian zo b ka ron ne yanga engi a zo b ka distance emo speed emo time emo aron zo tanga kha azo kha x angin kan da tlang pui zelanga speed ron distance ron zo tan chuan distance kha x kilometer ni se kan tianga speed ni chuan x kilometer per hour
time ani chuan x hour ni se kan ti anga ti chuanin chumi mang chuanin hetiang hian speed le time ron pe ani chuan thil pahnih a ron pe anga a om lawa kha zon kan tum zel don ani chumi mang chuan kan chok anga chu a kal dan tur tlang puya chu ni ti hretai ela ti chuan exercise 2.1 question number 1 akan kalang question number 1 Arya covers 43.2 km on her cycle in 3 hours. Find the distance covered by her in 5 hours. Darkar thum chunga 43.2 km athen man chuan darkar nga chungin engzat nge athen manang ti khani ta ni tiran he en chin ta ila 43.2 he distance ani a chuan he time ani a kan nei lawa chu speed a khani ta ni ti chuan distance equal to 43.2 km 43.2 km kan nei a time 3 hours kan nei boka ti chuan kan nei lawa chu speed ani ta ni speed chu formula a chuan distance by time kan ria a chu 43.2 divided by 3 ani a chuan 43.2 divided by 3 chu 14.4 speed ani awangin kilometer per hour heta equation hin enchin aron pe khau hi enchin ta ula kilometer le hour sina oma chumi ni wang chuan speed kha kilometer per hour ani ta ni ti chuan hei hi akal chak zong chu lo ni ta ni hei hi ti chuan find the distance covered by her in 5 hours darkar nga chung chuan darkar nga chungin time 5 hours darkar nga chung hian hetiang anga chak hian kalta se engchina thui nge thlen manang ti ni ta ni kan soi to ang khan time hun atam hian distance kha atam pha zel ama ero chu a speed hi hemi speed hi adang lam mi alo kan ti kha adang lam pha lo kher lo kan ti kha ani chuan hi akal chak zong ani a hi a hun a time chu ani a engchina thui nge thlen man distance kan en mai don ani te chuan distance chu a formula kha speed into time kan nei a chu 14.4 into 5 is equal to 72 kilometers ti chuan summarize le lo kila darkar thum chungin 43.2 km a thleng mana chup tianga thleng man tur chuan akal chak zong chu 14.4 km per hour ani ti chuan 14.4 km per hour a chaka akal khan darkar nga chung chuan engchena thui nge thlen manang tinta darkar nga chung chuan 72 km a thleng man tina ni chu question number 2 ama mini hain ang deu chi a Caden covers a distance of 54 km in 45 minutes 45 minutes chungin 54 km a thleng man tina ni ta a ani chuan distance is equal to 54 km time is equal to 45 minutes ti chuan heta hian thil pakhat kan en tur chu distance hi kilometer in a oma time hi minute in a om dei ta ni kilometer chu hour ne na kal kop tur ani kan ti kha chumi ni wang chuan minute hi hour a ka chan ti ranga darkar khata minute somru ka oma ani chuan 45 minutes hi hour a ka chan ti don chuan 45 divided by 60 ani chu ka cancel te chuan 3/4 hours darkar khat mun lia thena mun thum tina ni chu ti chuanin distance kan neya time kan neya a speed ha kan zong le me don ta ni speed is equal to distance by time ani a distance to 54 km ani a divided by time hi 3/4 ani hemi hi kan so dan tur chu 54 by 3 ania by 4 lo om lai hi heta chhode yanga by 4 hemi hi 72 km speed ani wang khan per hour ron ni le che ni ma miang deuh che ni kha chuan
252 kilometer thleng man tur chuan hun engzat nge mamo tinani a speed akha hi ni hi hetianga chaka kal chuan ti chuanin to go over 252 kilometer a time required akha time to distance by speed chu distance chu hi hemi chen thleng turin ti ni a 252 divided by a speed 72 hi cancel chuan 7 by 2 aron chuakanga 7 by 2 hours ani anga amaru 7 by 2 hours hi top lawin a ai simple kan da thei chuanin kan da anga hi mixed fraction a da taila 2 3 are 6 ateu bera 2 3 are 6 ani chuan 1 a banga 1 by 2 katikhan all sum zongin hours chuan teheng answer to 3 hours ani anga darkar thum le darkar chanve half hour to 30 minutes ani ti kan riat kha 30 minutes 3 hours 30 minutes. Question number 3. Two boys starting from the same place walk at the rate of 5 km per hour and 5.5 km per hour respectively. What time will they take to be 8.5 kilometers apart? Tinitani. No pang pani kha an chuana munai nang chia tilai hian en chin ta ila heta hian hi an chuana mun chu lo ni ta ang se an starting point din ta ang se asen zo ka hi 5 km per hour chaka kal khalo ni ta se apol zo ka hi 5.5 km per hour chaka kal khani ta ne ti chuanin kan thriat tur chu heta hian an chuak rual chi a ti chuanin pakhat zo ka hi akal chak zo ka wang khat atir te a chuan anin hnayanga amer chu an kal rei tialanga anin hlat tialanga engemaw chen nuwa chuan anin kar lat zonga kha 8.5 km alo ni chia don ta ni chu mi thleng chia chuan hun engzat nge kal ti ha kan en don ta ni ti chuanin an hun man za ta kha han ngai tu le ta ila an chua hunain ang chia tu mani na lo te a anin kar lat zong kha 8.5 km sani chia khan ding ro ule alo ti ta an lo ding rual ve chi ang khan lo ngai ta ila an chua hunain anga an kala an din hunain ang chia a om zia chu an hun man za ta khain ang chia ti na ni ta ni ti chuan time taken a hi let time taken to be 8.5 kilometers apart be x hours kan ti ang x hours lang ni ta ang se ti chuan hemi tan po hian ahun man za ta hi x hours ania nga pakhat jok tan po ahun man za ta hi x hours thawani anga ti chuan speed kan neya time kan neya distance law en taila distance to speed into time kan neya speed into time 5 into x 5x kilometer ani a pakhat joka po distance kan zong vele anga engchena thuinge apol zo ka hi akal distance chu speed into time 5.5 into x 5.5x kilometer kan dai ta ni ole heti hian ti ela mu thiam ol sam dewang chu an kal thui zong ha kan hre ve to a asen zo kal thui zong hi 5x kilometer ani a apol zo kal thui zong hi 5.5x kilometer ani ti chuan ani an dang lam an kal thui zong dang lam na kha 8.5 km ani kan ti kha 8.5 km om zia chu a difference a alian zo ka tanga ate zo ka pai chuan 8.5 ron chu an dang lam na 8.5 ron chuak ton ta ni ti chuan chu kan chokanga 5.5x minus 5x is equal to 8.5 ani ta a 5.5x minus 5 chu 0.5x is equal to 8.5 ani anga x is equal to 8.5 divided by 0.5 ani anga so 8.5 divided by 0.5 so 85 divided by 5 tin ang reng ani hemi hi boil out tur point zone number om za ta in ang chuan point zone point kha om lo anga ka ti han kan da top thei ani chu 17 x kha time ani a ani chuan an hun man za ta chu 17 hours ani an chuaka an kal char darkar som pasari nuwa 8.5 km sin ani lat tin ani chu
Only a second part of the question khalo en vele chin tai la ma mi ang chia chia khan when they walk in the opposite direction lo ni ve thung ta ang se tinita I in an kal na lampang tin ang lavin pakhat jok ve lama kal chuan pakhat jok ding lama kal ang ni ta se han en chin ta wala diagram a hian sen zo ka hi 5 km/h a chakakal akal muang zo ka kha left side lampang hoi zong in akala chuan akal chak jok 5.5 km/h a chakakal apol zo ka hi right side zong in akal ta ti chuan an hun man za ta kha time kha x hours ni ve thau se kan tianga ti chuan heta hi chuan han ngai tua chin ta ila ama mi kan tiang che che khan a distance covered after x hours time x ani chuan a distance covered ta kha 5x kilometer ani kan ti kha ti chuan he mi chin na po hi heta tanga he bi chin na po hi 5.5x kilometer jo anin lat kha 8.5 kilometer sa in lat an ni kan ti kha an om zia chu he ta tanga he mi thleng hian 8.5 kilometer sa hla ti na ni ta heti chin 5x kilometer heti chin 5.5x kilometer om zia chu 5x le 5.5x ka bel chuan 8.5 ron chuak don ni ve thung ta ni ti chuan chu chu chok ta ila 5.5x plus 5x is equal to 8.5 ani anga chuan 10.5 x is equal to 8.5 x is equal to 8.5 10.5 kha kason phenga divided by 10.5 avani anga point zo number pani omve number pakhata omve ve wangin 85 divided by 105 ka ti theya hemi ka cancel ani chuan 17 by 21 aron chuak anga ani chuan a time taken a chu 17 by 21 hours tinani chu Class 10 Maths Guidebook Denise Ralte siama hian zona te shilfiana te tam theyang berin mizo tonga da ania exercise kwai som chau milavin chapter 10 shilfiana ombaka chol samdan te formula mandan le by heart ul samdan te da chinani board exam tura in prepare nan question luite cho savek ania tin guidebook hian formula booklet achom ngal bokani Aizol bookstore shanga ilaw lei ve nge donia. Question number 4 kan en leang Nicholas completes a journey in 10 hours Nicholas akha darkar som chungin a journey akwal azin nakha darkar som chungin a thleng darkar som chungin a thleng tina ni ta akal tumna ang kha ti chuan he travels first half of the journey at the rate of 21 km/h at the rate of 21 km/h and second half at the rate of 24 km/h at chan ve ti chuan hei hian en chin ta ula heta hian hemia tanga he mi thleng hian 10 hours chungin a thleng tina ni ta a kha kan nei kha ni ta a ti chuan a chan ve malampang first half a kha 21 km/h rain a chakina kala ti chuan a chan ve malam a pol china hi hemia hi first half a kha 21 km/h a chakina kala chuan a chan ve hnung lampang second half a sen china hi 24 km/h a chakina kal ve thunga ti chuan a zona bera chu find the total journey in kilometers apum pui sei zonga a distance hi zong ro ti ni ta apum pui distance hi x kilometer kan ti anga ti chuanin heta hian han ngai tua chin ta el apum pui a sen le apol zong a vai hian x ania ti chuan apol chin a hi a chan ve a sen chin a po hi a chan ve anianga ani chuan a chan ve chu enge ni ta ang x chan ve x by 2 helam pang a sen chin sei zong po x by 2 anianga ti chuan distance kanaya speed kanaya lawa chu apol chin time hi ni ta a time kanai lawani apol chin a hian time ka zong chuak anga a sen chin a po hen en ta ila distance kanaya speed kanaya kanai law chu time a sen chin tan hian time ka zong anga ti chuan chu time le hemi apol chin akal ahun manza time le a sen chin a time hi ka bel khom chuan a vai apum pui time kha ron chuak don ani chu tiang chuan kan chokang
ole ti chuan a first half of the journey chu kan hria a speed aka 21 km ani a chuan a distance aka apum pui kha x ni se kan ti kha a first half ani chuan x chan ve kan ti kha x by 2 kilometer ani don tin ani ta chuan kan nei lo chu speed kan nei a distance kan nei a kan nei lo chu time ani ta time chu distance by speed kan ti kha ti chuan distance chu x by 2 by 21 ani anga chu x by 2 waron tla thla anga into 21 ani anga time chu x by 42 hours kan nei ta ni kha kan da thapo tang kha a first half a time t1 ti ta ila chuan a dot tu le a second half kan en le anga ol heta po a second half a khan a speed aka 24 km per hour ani a distance po apum pui chan ve x by 2 km ani a ti chuan heta po time kan zong anga time chu distance by speed kan ti kha chu x by 2 by 24 chu x by 48 hours kan nei vele ta ni ti chuan apum pui total time ha kan nei kha ani chuan first half a hun manzat x by 42 le second half a hun manzat x by 48 hi ka bel khom chuan a hun pum pui manzat chu ani mai don ani ti chuan x by 42 plus x by 48 is equal to 10 ani anga ti chuan hemi hi kan chaw chuan LCM kan la anga a chaw dana chu ziak lang lo mai la 5x divided by 112 ron chuak anga is equal to 10 ti chuan x is equal to 10 into 112 by 5 ani anga x is equal to 224 kilometer ti chuan total journey chu x ni se kan ti kha total journey total distance tin ani chu total journey chu 224 kilometers aron chuak ta ni ole do tua question number 5 kan en le anga question number 5 a hian Savannah traveled a distance of 61 kilometer in 9 hours ani a 61 kilometer hi darkar kwa 9 hours chungin a thleng man ti na ni chu mai ro chu kaldan hi atluang porina kal lawati hian akal ta ni she travel partly on foot at 4 km per hour enga mo chen kha enga mo chen a thui zong a soi lawa enga mo chen a kha ke in a kala apol chin a he foot on foot at speed a kha a speed hi 4 km per hour a chakin a kal ti na ni chu and partly on bicycle at 9 km per hour 9 km per hour at sakina kala bicycle a asenchina hi en le taila a speed hi 9 km per hour ani ta a kichuan what is the distance traveled on foot foot a akal apol chin distance hi kan zong don tina ni ta ni chuan enge kan nei total time taken a kha 9 hours kan nei a chuan total distance hi 61 km kan nei a azona kha distance traveled on foot ani ta a ani chuan ni ta se distance traveled on foot hi x kilometer lo ni ta se apol chin hi x kilometer ni ta se kan ti chuan asen chin a chu engzat nge ni ta ang apol chin hi x kilometer ani chuan asen chin a chu apum pui 61 atanga apol chin pai x kilometer ani ve che don ta ni ti chuan heta hian enge kan nei hi distance ania speed kan nei a distance kan nei a kan nei lo chu time ani ta ni apol chin a hian eng chen rei nge huna man akal apol chin a hi time asen chin a po speed kan nei a distance kan nei a time kan nei lawa time kan zong le anga ti chuan apum puya a time kha 9 hours kan ti kha apum pui nai time 9 hours ani ani chuan apol china a time le asen china a time hi kan bel khom chuan 9 hours ron chuak tur ani a chu ta tang chuan kan nei lo extra kan zong chuak mai don ta ni ole kia akal thui zo nga kha on foot a speed a 4 km per hour kan ti a at chuan akal thui zo nga kha distance a x kilometer ni se kan ti kha ani a ti chuan kan nei lawak chu speed le distance kan nei a kan nei lo kha
time ani ta ni time on foot kan ti ve kherang time on foot ke akal thui zo nga hi time chu distance by speed ani a chu x by 4 hours ani ta ni time ani wang khan adot lia chuan cycle a chuan khalo ni ta ang se ole ti hian cycle a chuan kha hei ti chin hilo ni ta se cycle a hana speed kha 9 km/h ani a distance travel a distance kha up kan soi to kha apum pui 61 atanga 61 atanga ke ya kal chin kan pai chuan cycle a kal chin kha ni mai ta ni 61 minus x kilometer ani ti chuanin kan nei lo time kha a question a kan nei a khan total time kan nei a ti chuan ke akala ahun man zat le cycle a chuana ahun man zat hi kabel kho mani chuan 9 hours hi ron chuak tur angani ta a ti chuan hei hi choktaila LCM la ila 9 le 4 LCM chu 36 ani mai anga 4 9 sar 36 ani ani chuan 9 x sar chu 9x ani anga plus 9 4 sar 36 ani a chuan 4 into 61 minus x ani a kami chin na khatiang LCM la ka chu kan threthiam tura anga ila is equal to 9 ti chuan 9x plus hemi hi a bracket hi remove taila 4 into 61 chu 244 ani a 4 into minus x minus 4x is equal to 9 into 36 ti chuan x hi kan chok thaya 9x minus 4x chu 5x ani anga is equal to 9 into 36 chu 324 plus 244 ka son pe anga minus 244 ani anga x is equal to 324 minus 244 chu 80 ani anga 5 ka son pe anga divided by 5 ani anga is equal to 16 ti chuan x kha enge ni se kan ti kha distance on foot distance traveled on foot ole question number 6 and Taila Jaden is traveled on his cycle and has calculated to reach his home at 6 p.m. if he travels at 10 km/h ni tani 10 km/h chaka kalkhan daru ka thleng man turin a in kha daru ka thleng man turin a in hisap ani 15 km/h chaka akal khan darli a thleng man turin in hisapa ani chuan 5 p.m. a thleng man turin enganga chakin nge kalang ti khan ta ni ole ti hian en chin ta ila a speed ka 10 km/h ni kha 6 p.m. a speed hi 15 km/h ni in 4 p.m. kha ka chu kan thresa vek ta a ti chuan akal na mu a chuan na mu na tanga a in lat zonga kha x kilometer ni se ka ti ta ila ti chuan a hmasa zawk a first instance zawk a hian speed kan neya distance kan neya ahun man za ta kha engzat nge ni ta ang time chu distance by speed chu x by 10 hours ni ta ni chuan pakha zawk hi en le chin tai la ta po distance hi x kilometer thawan ni anga atlan chaka wang khan a in hlat zonga kha dang lam pha lo kan ti kha chuan time en le tin ta ila eng chen rei nge man in thlen nan khan distance by speed hours ni a pakhat zoka 10 km/h chaka akal khan a hun man zat hemi hi chu a thlen hun tur ani a hun man zat ani lawa ti kha hriat tur a thlen hun tur daru ka thleng tur tin ani mai ani a in thlen nan khan dar ka reng zat nge hun a man ti ha kan hrelaw ani ti chuan 10 km/h chaka akal khan a hun man zat tur chu x by 10 ani a daru ka thleng anga 15 km/h chaka kalin a hun man zat kha x by 15 ni anga darli a thleng anga ti chuan x by 10 le x by 15 dang lam na chu daruk le darli dang lam na kha ani ve mai ti na ni ta ni a om zia chu x by 10 atanga x by 15 ipai chuan x by 10 a khan englo
x by ten a thleng man tur chuan dar ruka anianga pakhat zawka darli anianga adang lam na chu dar kar ni ani maya ti chuan hei hi chok ta ila x hi distance to his house kan ti kha 60 kilometer ani ang x is equal to 60 kilometer a in hlat zonga distance kha 60 kilometer te kan hmu chuak ta a ti chuan chuta tang chuan a speed kha 10 kilometer per hour ani khan a hun man za ta kha x by 10 ani kha chu x chu enge ni kan hre to a 60 by 10 is equal to 6 hours dar ka ru ka mang ti na ni chu 10 kilometer per hour a chaka kal khan dar ka ru ka manga a om zia chu dar ru ka athleng boka ani chuan aron chua chu dar som pani chhun dar som pani aron chuak ti na ni chu he starts at 12 noon dar chhun dar som pani aron chuaka dar ka ru ka manga dar ru ka ron thlenga dar ka ru ka manga dar ru ka ron thleng tur chuan dar som pani aron chua ngai ti na ni ta ti chuanin kan en le chin ta ila azona pakhata azona bera khan dar nga a thleng man turin 5 pm a thleng man turin eng anga chakin nge kalanga yang a speed a kha eng zan nge ni ang ti ni ta a ti chuanin dar nga a thleng man tur chuan dar som pahnia aron chuaka dar ka ruk a man khan dar ru ka ron thlenga ani chuan dar nga aron thleng man tur chuan dar kar nga a man ve ngai ti na ni chu om zia chu time kha 5 hours ani don ta a chuan a in hlat zonga kha 60 kilometer kan nei kha ti chuan a speed a chu distance by time kan nei a 60 by 5 is equal to 12 kilometer per hour kan nei ta ni ti chuan dar nga aron thleng man tur chuan 12 kilometer per hour a chaka kalangai ti na ni chu